zirlai no pangzong zong te in zawain chibai vek ule mizo tlasa kalo lom le vek cheu voina chuan mizo zirlai som pathum na mizo kan ni kan lome ti kan zir ho dona zirlai hmasa khampa falending ti kan zir zo to a voina hian zirlai thar kan zir don ani uluk takin in lo ngai thla cheu don nia zirlai som pathum na mizo kan ni kan lome chang khatna mizo kan ni kan lome kan tlang athiang boxi kan ril ru po asange kan hming athang boxi kan ram kan namdin chua nan thinlung ti thiang hlimin kan huai kan fel kan fin na te thiamin I hmangang u ti ani a changkhat na ina asoi tum chu mizo ni hi anuama mo kan tlang rama kan oma mizo te chu tlang rama kan oma kan tlang om na hi athiangin amoi nuam em em a kan ril ru po azawin kan in kom ngaya kan tlom ngai tlang boka kan hming po athang boka ni chuan kan ram kan namdin chua nan thinlung ti thiang hlimin kan ram kan nam hi alo din chua ve theinan kan thinlung hi ti thiang hlimin ril ru tha ipu ila kan huai na te kan fel na te kan fin na te hi changkai takin kan ram tan I hmangang u atina angani chu chuan chang hli na a kan kal le ang kan pi kan pu mi huai te dan tha khamoi kan ti thian chan thi an ngam fo thin an hming athang boxi keinin chu dan chu zomin huai takadin kan tum mizo kan ni kan hmela tha kan tum asang boxi chang dina in soya tum chu ahmasa zoka chuan kan pi kan pu mi huai te dan tha khamoi kan ti thian chan thi an ngam fo thin an hming athang boxi ati a heta hian thian chan thi ngam an ti om zia chu an thian te tan po an nun na kha an hlan phal mo an ram tan an hnam tan an nun na kha an hlan phal chuti khopa pi lep kan pi lep pu te kha mi huai sen an ni a an dan te kha amoin a tha em em a tun thlenga zompo kan langa ani chu a hnuai le a hian a ron soi chiang le a keinin chu dan chu zomin ati enge chu dan chu ati chu thian chan thi an ngam na te mo an huai sen na te an dan tha kha khang kha keinin chu dan chu zomin ati kan zom ve don chi ani mo huai takadin kan tum chu dan chu zomin huai takadin ve kha kan tuma mo mizo kan nia kan hmela tha a kan tum po asang em bokani ati ani chang thumna chanchin tha in kan rama ram huai bauta kan nam din chhuah na bul chu hei nge hi alo ni ati chanchin tha alo thlena wa khan kan pi le kan pu te khan an ram huai biak thin te an thing bul biak thin te kha an ban sana mo ram huai te kha a bawani khamia wang khan kan nam hi alo ding chuak thei ani mo chanchin tha awang khan namdang musit mai lovin chianan iso mangu chutin kan hming than moina chuan khwa vela deng chuakang namdang te hi musit lovin chiana siamila chu kan hming than na chuan mo kan fel na le kan tlom ngai na khami kan that na awang khan kan nam hian khwa vel kan nam that na hian khwa vel adeng chuakang ati ani kan pi le kan pu te khan ram huai te khan bena sa thin em a chu wang chuan chanchin tha alo thlena mo pathian an lo rin khan ram huai biak te khan ban sana an kan nam kha lo din chwa thei pha tun din hun hi kan lo thleng the ni chanchin tha awangin chuan namdang te po chiana te kan siamanga chung kan fel na te kan that na te khan khwa vel he khovel pumpui hi ala deng chuakang atina ani chu hei hi karon sa anga nangni pon inron save anga vong tur le bai har turin ka ti don lo chewa en chungin inron save anga in sakna video chu inron thon turani chuan chumi en chunga in sak chu in hmelin tilang tel turani chumi video chu Friday zan dar ko ma in inron sapit man cheu don nia zirna hunin nga em chu chuwang chuanin Friday zandar ko ma in en chunga in sakna video in ron thon cheu don nia chuan tuna kan lo sang mizo kan ni kan lo me kan tlang athiang boxi kan ril ru po asang e kan hming athang boxi kan ram kan nam din chua nan thin lung ti thiang hlim min kan huai kan fel kan fin na te thiamin I hmangang u kan pi kan pu mi huai te dan tha khamoi kan ti thian chan thi an ngam fo thin an hming athang boxi keinin chu dan chu zo min huai ta kadin kan tum
mizo kan ni kan mela cha kan tum asang boxi chan chin cha in kan ram ma ram huaya bauta kan nam din chua na bul chu hei nge hi alo ni nam dang mu sit mai lo vin chia nan iso mang u chutin kan ming than moi na chuan khwa vel adeng chua ka ole khati zong kha voina kan zir theite chu ani a ka sak kha share thiam a har athluk hi zira harin ti chuan youtube pa po midang sakna entura oma ngai thlak tur om ka ti to kha o chuan zan ina in assignment tur chu ka underline te hi ani a oral video ero friday zandar ko ma in kan ti to kha zirlai no pangte ina lo ula lo tum cha ula ponin so in max te khalo wa cha ula nule pa te thu oi tur lo him zelang cheu in zawain hun man nuam vek ule